voina chuan the westward movie kanen sunzom lenga episode masa khan dragon awozu awolingin chan chuatum lain anman le ti kan thlir ho towa achunzom na chuan dragon ilong le mi then khat hian awozu chutlang pakhata hian an lo hruaya chumun chu dragon thitura an chung thu an rel sak to te an phuak be thin na hmun ni in chulai tlang vela chuan garuda an ti savalian tak mai an cheng thina chung sava chu dragon te hlau em ni in dragon ho chuan chatui berani ilong an let le tum lai chuan awozu chuan ka thilai mu ve chak lo mi ti na zota ilong a thinrim chuan a chemte phorin awo chu avavita garudan ron nai ti hriat chuan man motakin atlan cheta ni chuti lai chuan south sea dragon lalfanu awolingi chu garthen ka thiana roman lo tan tira north sea dragon lalfa panen in nei tiran tum chu awolingi chuan pom theiloin tlan chual we tuma ma se tlan chu thei ma chuan apa chu ron thleng vein na takina ron benga awolingi chunga chuan a thinrim em awangin north sea lalfa pa lo thlen ma chu aruma chuan kalkhum tlat turin garta chu khilta ni chuti lai chuan awa chuan anau pan lai lo khe chuaka tianu mountain dragon lalfa pa sawan en khan hlim takin an lo in fiam ani chumini chuan sawa chuan garuda sava chanchin chu awozu chu khilin chung sava te chu dragon tribe te mel malian beran nia an chak em awang le an hmul chu dragon ten an pe tlang theilo awangin dragon te tan chuan pe vak ngai na umlo ani thon thuan soi thin dan chuan dragon chak tak pakhat chau chutiang sava ne thei chu alo mani garuda sava chuan chak em awangin amul pakhat an lak ringot pon dragon pasal tha ani thei pha dona sawa chuan garuda hmul chu lalak ve nge ya tumani awozu po chuan alalak thei ve nge rin thu soin a fui sau sawa awo chu angai tuna tang chuan ron har chuakin garuda chuan ron nai to hleya enghuna po ron be thut thei ani to ni awozu chuan a chakna zongjong som khomin tal chu khram atuma mase lightning power chuan engma ti theilo ani athi to done moti lai chuan awolingi khana ron chan chuak le hlawa awozu chuan hetiang hmuna te lokal chu a chia thu khilin man motakin tlan chet pui tuma mase garuda chuan an malama lo tlan khalman zel thung thlantur dang an nei to lo awangin awozu chuan alo be laya lo tlan chaturin awolingi chu khila awozu chuan ang tinemo sava chupum koya anhuwa tlan chuale tumani awa chuan hunkal to khe chuak lein sawan garuda hmula lalak thei nge rin thuwa soite chuan angai tuana lu hleya mase an academia po achak lo ber polani awangin ain ring zo le thin lo ani chuti lai chuan an academia zirlai pakhat awozu a chen na du tu chuan garuda hmula lak thu chu ron soin an muthil lai fakal chuan lakaw lemem thu awo chu khila awozu chu mi poisoi lo takani awangin athu soi chu lo oi maya zana lo thlen chuan awo chu mu hil theilowa garuda hmulak ve ringot chungai tuin alak thei chuan ti du da thin tu ten an ngai san dan tur te le achung te le thian sawa ten an chuan dan tur sia te ngai tu chuan garuda hmulak tum chuan a kal ve ta ni mase hmulalak thu khil tupa khan buma tum wang mai lo nia athil kan chu savapa ngai mul mai lo ni in awozu chu garuda kuta thi se an du wang lo ni awolingi na unau te thu se hret chuan man motakin sawa wa mungala awozu an garuda hmulak a tum thu chu khilta ni awozu chuan garuda chu lo wa zong meka
mase Garuda chuan ron muin a ron beisuya an mu hil ngai lo walo ni Garuda in thlobo puya tumlai chuan sawa kha ron thlengin a ron chan chuak man hlawa Garuda an mu thil ngai lo thu chu khilin man mo takin an tlan chia mase an tlan bosan man don lo awangin sawa chun Garuda lo ti boi chungin awa chu lo tlan chaturin a khila sawa chuan a thei topin a lo chai boi ta ni engtinamo thiloin Garuda chun tlan bosan thei hlawa mase sawa chu in hliam na hle inan let le nu chuan awo chu chun Garuda laka sawa na ron chan na lama sawa chu in hliam thu apa chu khila Garuda mulla ka lo watuma wang le a thian pa fa pa a in hliam pha wang chuan awo chu pa chu zakleya an thiam lo na ti renan awo chu tha tum sui bok mase sawa pa le midang ho chuan awo chu pa chuan lo dang man khrama chumini chu awo chu chuan a thei hil thei to lo ani kun pangai ron lang le in awo chu aligning power nen chuan alo in ring hleya mase Garuda mul chuan dragon te be dan vek the wangin a beina chuan omsia nei lo ani awo chu thatman trap tia awolingi khana ron chan le man khrama an bir rusui bok masen biruk na mun chu ron muthein awolingi chu ron mana mase ei ma che chuan awo chu chuan aka lo han koi kawa Garuda in hula nei lo na lai ani wangin a lightning power chuan a sok zui bok awolingi chu kain man mo takin an tlan chezuya mase kuta tang chuan awolingi kutchu pit le thutin a han hoile chuan Garuda khan awolingi chu alo dol mek to ni awo chuan a mu chuan a rilron na hleya he khovela ma ngai tu om chun nia khriat awolingi po chu chan vele wangani chuai po thalo zok chu Garuda pathum lai mai hian awo chu chun ron huala mase awo thinrim chuan a puar la khomin a thi thlenga be ve tum ta ni khoi fu ve thei ma se Garuda ta chuan dragon khoin huat lo ema wangin pakhat ma chu that thei lowa Garuda ta chuan ron hual lein awo chu chuan lungin a lo vom let vele khama athi don to emoti lai chuan vana tang trek kara mi pakhat thi ron thlok thla awo chu ni kho khelo na om sui ngal bok mokle zirlai te po chuan devious pet chuan lo zo chun som zela pui thiam chuan gai vak lo nuwa buffalo clan te chen na mun an thlen tur thu sein chu mun nuam tak ani ba ka nim khring moi tak mun na ni thu soya buffalo clan te chu devils peta demon chakpol tak an ni thu soi bok mase buffalo demon te chu an felemem ba ka mi khring an ei ve ngai lo ani hun kal to lo lang lein sutra lak tuman kal lai khania baje chuan buffalo demon pakhathi palfu palin atluk pha athi don chuan demon chuan atur in na no chu pui thiam chu pe bok maset nu loka buffalo sipai rol le an lal chun ron thleng ve a an khole tui thi chu pui thiam le naute tha chuan nga in buffalo king chuan a ron bezuya wukong a chuan lo dang man hlawin anin beita ni
wukong apo chuan olsam takin hne mai thei bik lowa anin beina lungtla chuan buffalo nau pang howa del dona fangin wukong a chu lo vain dowa buffalo demon in a khonau pangte wukong ana chan himlai a mu chuan a thinrim chu in beng dai deuin an lo in hriat thiam lo na chuan ngai dam adil zuya chuta tang chuan in thian tha an ta ni puithiam le zirai te chuan buffalo te chen na chuan va mu phatowa mase puithiam soidan nen khan alo in ang to lowin phulmun nuam pakhat ma mu tur lo om to lo ani kholaman pan mek lai chuan thomdang dai tak hian hria van laman han hoi chuan khoi dimon tam tak hian an ron pan mek alo ni chung khoi dimon te chu devil speta demon nokber pol an nia a hu ho amian be thin mai ba ka tha zo sen an ni thin lo ani tam tak chu lo that ve thei ma se khoi demon te chu an tam ema wang chuan puithiam le anau te din mun chu thalo zo ka mase van ei thlak takin buffalo prime minister do chi le a ho ten ron thleng ve hlawa khoi demon te chu ron be puin atopa topa chuan an tlan chata ni do chi chuan puithiam le nau te chu an kholeng lu tur chuan som suin lalin lama pan puya chung khoi demon te chu kum sang chuang buffalo demon te melma an ni to thu sein an kho chuan cho boi hle thu ase a chan chu tur hlawam tak an pai wang ani puithiam in khomi puite en kol chuan a then chu khoi tur wang chuan an lo dam lo pha then kha chuan an lo thi pui bok mase duo chi chuan an rilgu ti ha lo tur a khilin buffalo demon kho pui din mun chu ala thau thonom lo thu a sei bok anu dewa buffalo lal chun han muwa a thian hlui te mu chuan a lo hlim hle choi turin a som zuya masen ei tur nei te chu a ma angin a tui hnai to lowa chu chuan buffalo clan te din mun that lo zia chu ati chiang hle in mong chuan a hriani puithiam chuan an thilti tumber chu sutra da let le ni thu asoya misual tam takin holy fire sutra om thu chuan hriat to wangin a him zong nan angai da let len tum thu chu soya ni buffalo lal chuan eng po thleng se an kho chu him tur thu soin puen ngai phot chuan a pui thei rang thu asoya atira tang khan lal chuan bailanga chu u ko ngai siam dang lama lo ngai char chara hlau thon tu reng ma om lo thu soin bailanga chu ani na dikta ka in siam turin a hrila ma se bailanga chu chingnia in ti changin mon ki king ani lo thu le azirlai tharani thu chu puithiam chuan a soifia ta ni u ko nga chu kum tam tak liam ta khan tha ani to thu soin a thlara win under old lama pan thu te ti chuna pian nun le thei tur thu te soya chu thua khret chuan buffalo king chu lungai hleya mon ki king nen chuan thlen thatak an lo ni to wang ani chu mai ba ka buffalo king khan u ko nga por chak zia mu khan au nau nu nen alo in mel khret tira masa nau chuan u ko nga chu lo mangai man ema wang le u ko nga te chuan ti tur poi mo tak an nei boka wangin buffalo khwatang chuan an tlan bo ta ni cheminia tang chuan buffalo king nau chu lungai thei hleya aroma thlatam takin kal khumin buffalo king chuan ti dana ngai tu ta anau chu dot khilin sutran lak thei huna u ko nga chu lo le tur thu khil ta ni mase sutran lak nu po chuan kirtian nei thei lowa puithiam a hmuwa hlime mem chan pakhat po u ko nga tel ve nge be sei wang alo ni mase be sei anga thila kal tak lowa chuan buffalo king chuan au nau nu in u ko nga thei hil theinan engtine ma pui ve turin puithiam chuang en sui bok chuti lai chuan khoi dimon anin lampan le mek te chuan an lal nu hne na buffalo clan te chaklo lai takani thu le beinan hun thatakani thu an lo soya khoi clan te chu an chak zual zel theinan buffalo te thisen an hip chu sak chu an no te te chomnan an mang thrin ani khoi dimon chuan puithiam le zirlai te po holy fire nen buffalo clan te khuwa anu mek thu asoya chu holy fire chu pathian te nan son lui lui ni thu asoi bok chu thu an lal nu in a hriat chuan
buffalo klan te be tu chuan in buat sai ta ni puithiam le naute khua anom thu chu relo te ya buffalo king unau nu po chuan a ron khraveya muturin a ron kal ngal bok buffalo demon hoin an lo mu chuan an chi ai buai hle a chan chu mi zia thin che tak wang chuan ni chu mai baka ama chona ron kal lowa buffalo no pang pakati ron hruai vein chu no pang chu ukong anena an fa ni thu ron soya athu sai midang nan lo hret chuan makan tin an oi theilo ani chu no pang chuan ukong a fa ni mel takin zong mai ang tak alo nei bok